tuberculosis TB hi natna upatak to mai ni manlai chuanin TB hi ngor natna lo ti kan pile pu te hun lai po khanin alo to thina ole TB natna chungcha kan hriat tur poimo te in lama kan lo ti ve theite soi ila no ngor natna kan ti mai hi TB hi mi khovela thina thlentu tamber somji nga ta po tel pha TB natna wanga thina hemi za som ko ai tam hi hemi ram re theile ram changkang lova thleng ani tuan TB natna dole tur hianin hemi eile in tha hi apuimo em maya abik takin hemi naw pangin an taksamamo to thau vitamin minerals te katian te kha an eile in atanga an lak lu apoimo ani eile in tha hianin hemi kan taksa in natna dole theina ati chaka chuan TB natna do ko po na satakin taksa puya chuan poimo le chu ahun taka TB natna mu chua enkol wat hi ani TB natna themi tire ati top tu hianin mi puite tan rol na hi apoimo hle bokani TB natna ti hian soifia bacteria ni soifia ngai lawin kan threbek anga chuan natna ingkai chon ol tak ani boka TB natna vein emi thata ka dam doi ai chuan karli o thakhat vela chuan midanga kai chon theina chan chi za somriat velin ataniama amje chu midanga kai chon theina kha 20% vel chau ani to ni chu amero chu natna ben von neite emi taksa natna dole to call immune system chaklo anga te ele hei zu in mi TB ve anga te zu in thul chuang lawa te atiang nuwa atiang athen chuanin karli thakhat vel nuwa po hemi TB frik test kha anla positive the thawani hemi TB natna hi hian chuap a khoi bera hemi thisana tang ten tian taksa peng thang te po a khoi the ni TB natna hi hei boruak atang ka chon ani hemi kan tong atang te kan khu yang tanga chilper te kan zai te kan hachiao tang te droplet infection anti khating atang in kai chon ani boruak chilper atang kai chon te nani chu latent TB anti TB muhil ti maila mitam takhian TB fik hi kan pai renga masela afrika tamlo owang le hemi kan taksa in dat na fik adole theina cholin TB fik in thlapung zel tur kha aven ne awangin taksa har satna siam lawa taksa khanin natna po TB natna po kan nei lo bokani hi latent TB anti tuana omjia chu nga TB fik kha taksa chunga khanin amu hil tata ti mayang amu thil tata wangin taksa po na tuar lawa midang te po afrik an kai chok thei lo ani chuan emi chan le thil hrang wanga khami TB fik muhil kha taksa chunga muhil kha alo har khan TB netna kan lo neya chuan taksa har satna hrang te kan lo nei ta thrin ani tu tenge TB ve hla oma ding TB ve thena chance nga te han soila ama sabera chuan HIV AIDS katiang HIV positive hangte an taksabe him to call chaklawani chuan emi taksamamo hrang chotha ta chamte ei protein vitamin minerals tian chu kan soi jing to chuan zun thum natna ba ka natna ben vondang neite heta khanin ve thena chance an nga chuan chuap natna ben vondang hemi COPD kan tiang chi te omna nei reng chi te hate khanin an ve ma boka kan sar natna neite chuan hemi damlo apo hemi dialysis kalthua dialysis ti thina te chuan mesial zuna sa te chuan he ba ka hei mi hring bit na mun chuan boruak thiang lim le ni mu that lo na hun a cheng te chuan hei ventilation anti cross ventilation boruak wap cher chur demeng chu boruak thivel thot lem na mun wap aneng chu chuan TB natna ve enkol that lo te le an chen pui te
chuan alan suadan tang pui chu masabera chuan khu ani a abik takin kar ni ai rei khu chuan tb te po in rin tel thei chuan kha ka thi sen a lo tel thei boka chuan chan bi kriat lova emi taksari na lo tan hiam te chuan chan dang om lova cho ei tui lo te chan dang om chuang lova mi taksa lo chau ngoi te kan khu tel te kha ka ti sen lo tel te yang chuan tb in rin hel tu chuan zan mu thil la hianin thlan te po hi atla dep dep thin hei tb lan chuan pakhat ani chuan khuwa te sika in vot tia khur te po an nei fo chuan MDR TB an tia hi multi drug resistant TB natna nei te a hian hemi TB dam doi poimo tak mai pahni isoniazid le rifampicin a oma heng te hian in TB natna hrik ati hlum thei lo hian MDR TB multi drug resistant TB lo om thina heya chan ber chu dam lo ten TB dam doi an ei that lo wang te le adam doi ei hun chung tur bituk khami a course Allah zo lo wang ani tlang pui thin ani TB nan laka kan film thei nan hian hemi kan taksai na nan do le thena khol ti chak thi apoi mo hle a ei chu kan soi photo ome video te pok siam to chuan thele thlai na tharlam te pok an ei tam nga ya chuanin no sen te TB dan da ven na vaccine oma BCG vaccine hi la ka poi mo khop maya chuan taksati chakngan in soi zoi te po ngai chuan mesial zuk tlem turani zuk lo a thaber chuan mi hring bit lo na mun ami mun thoveng nuam du taka chen tum te po a tha chuan TB dam doi 810 ami hla mia lovin ami ai hun chung tu bituk a khorsi ei zo vek turani hei poi mo lutuk chuan DOT an ti a directly observed therapy ami TB dam doi 8 chuanin ami dot kan provider te mu lai nge in dam doi ta kha an ei turani e chan chu TB dam doi kha a hun chat chata la lawan ei theinan ani TB dam doi ei mu mal lo hi hemi cancer te le hemi HIV natna ai te po hianin a hlom dei the ni an chu side effect ana sa TB dam doi ei thadu lo te hi hei wang hian TB dam doi ei thadu lo te hi hemi khotlang ta na hrisel na ti chetu an ni a chuan mi hlom tak ani the bok ani an chu TB dam doi kha TB thrik kha an the dar the ani kar ni emo ai re emo I khu ni chuan hemi TB natna wang ani the ya in entira khak exam te apoi mo ani TB dam doi hemi ram hul dam doi manga ti dam thei ani lawa amai ro chu nge TB kha ti dam te po kha apui thei ani hei protein tamna angchi artui sa te ei tama tha chuanin thechi sang te po ei tama tha sunlu te po tha chuan calorie pai tam cho te ei tur ni a emi taksa ti chak thei te chuanin minerals angchi te chuan carbohydrates te po hi amoi tok te chu eve to kha a thabok ani chuan thlai na a te po hianin hei sunlu te po hi a tha a berries yang chi te chuan green tea yang chi green tea te tha a emi ai eng te hek te hian ka taksa ve him tu khol te kha ati chak theya ayan chu ni jana kan soyang khanin TB ve ma te chu khami taksa ve him tu khol chak lo te taksa mamo ta cham te ni a chuwang chuan vitamin A tamna te hetiang B complex tamna te vitamin C tamna te chuan zinc te po a tha chuan purun var te po e tama tha a in hemi pudina kan ti te min kan ti heyang te po hi hemi chuap te hi atifai theya in black pepper ang te purun var ba ka khan balla te ser thum ser chi hrim tang te ka tha a sunlu tha boka chuanin walnut kan ting che khan te po ka tha a in sum tu te po aum ve a hemi processed food kan tiang chi zong maida tanga siam hemi refine ang chi heng te in sum ngai vek
chuan sa thau mom in sum te pawh ngaia thil kan mom french fries kan tiang te le mom lut tuk hei thingpui dawra kan hmuang chi kan eyang chi te kan hmuang chi te chu in sum ngai do vek ani zu tha ngai boka mezial in sum ngai boka chuan chini atanga siam nge ang chi hrim hrim thlum khete khan ta kha kai sum ngai bok ai chu khat tiang hian kan chuwa chak lo veka tv damdoi pona tho turang a tho lo pha thei fo ani